man lai hian chong chili le anau mei chia hi an oma an nu in a thi san to na a an pa chuan a duat thei em a chong chili te chuan lo an nei a an lova bu min ma sa chu sawa in a ei thina chu wangin an bu veng turin chong chili te unau chu an fe dun thina an pa chuan nitin an cho chhun tur bu le sa a fun sak thina chutia cho le sa a fun sak thin chung po chuan anau chu a cher tel maya apa ngai chu a thata lova ni khat chu apa chuan a uom lo hlanin a zot chuak ta a chemte tuk tin bu le sa ka fun sak zia si che u a enga tinge iwa cher sot em ati a ani chuan kapa ka soingam lo ka soi chuan ka u in min vonek palang ati tarewa apa chuan hril turin atur chena atopa chuan apa hena chuan a soita a ka u chu rul puine nan in ngai zonga cho chhun fak dona hian rul pui chu min kau tira an pani in an ei thina ke chu ka hlawa ka ombo thina cho chhun po ka ei ve ngai reng lo ati ta a apa chu a thin ur ta hle maya chong chilin rula kau tir dan te chu a zota a kau dan chu hetiang hi ni chong chili u leu ka un zuang se ati phai zola zuang se ati ti in a han kau thina chu ta rul pui chuan ka zuang na nge vai diar ka khim lai taka tron sam ka zia lai taka ti in a lo changa chu min hu lok chuan wawa tang chuan lo chuakin thlam lampan chuan a ron tleng shua bu chang rum le sa an fun chu chong chili nen chuan an ei dun thin ani ni khat chu apa chuan chong chili ngai zong rul pui chu tha atuma a chem pui chu ata thiam sau maya ma se chong chili chu engma a hril du lova chong chili hna chuan chong chil voin chu in lo ngak la inaw nen kan fenge ati a chong chili chuan kapa kanaw nen kan fe zo kang nang chu yu pato a I chawang ati a ma se apa chuan atum lui tlata wangin apa thu a hnial ngam si lova ina a om ta a chong chili pa le anaw chu an fe ta a chofa ka lo hun chuan chong chili pa chuan ati thin dan pa ngain rul chu ko turin atira chong chili naw chu rul ko tur chuan a kalta a rul ko tlanga chuan a dinga chong chili u leu ka un zuang se ati phai zola zuang se ati avati a rul chu phur takin alo tleng le ta shua apa chu thlama chong chili lema alo changa a chem hriam tak chu a hum ru a rul chu thlama chuan ngampa takin alo tleng luta chong chili nen hlim takin cho an ei dun le donemo ati a ma se chong chili pa chuan a bul hnai lo thlen chuan a chem pui hriam tak chuan alo sat thuta bung ni bung thuma a chu a asa chu thlam hnuaya a phuma a ser ero chu thuka a phuma ti chuan tlaya an hota a ma se chong chili hna chuan engma an soi lova atu ka chuan chong chili te unau chu an fe dun le ta a chofa ka lo hun chuan ni dang ang bokin anau chu rul ko turin atir le a anau chuan engma a soi lova ngoi rengin akal ve maya a han ko le a ma se chang tu om lovin a re wang maya chong chili lungleng chu atrap tamaya atra hla chu tu chem hriam emo iton chimlam chem hriam mo iton marlam chem hriam mo iton ti hi ani a chutia tra hla a cham chu rul thlarau chuan a lo changa chimlam chem hriam ka tok lo marlam chem hriam ka tok lo ipa chem hriam ka tok ke aron ti tamaya chong chili chuan makati em a alung leng lu tuk chuan rul sa them tla
mu tumin thlam vel chu azong ruai ruaya thlam hnuaya apa ina phum chu azuk muta a chofak hun ani to awangin an fe kaldona apa in I chome atan bokbon po ka thuk phum kha ati kha a hre chuaka thuk chu a han haya rul ser chu a hai chuaka rul chu ngai ema a ser chu a kapa a zepta a tlaya chuan limlo devin anaw nen chuan an hota a lo sul ho hun lai chuan apa kha chempui nen kong kabula alo mu a chong chili chu alo ho a apa hne na chuan kapa kiang ro bol hlo ka thlawange ati a apa chuan fate bol hlo ka ten ngai love ati tlata a thodu si lova chong chili chuan hre tak chung chuan apa chu a han ka na akapa rul ser a je kha apa thin nun taka chuan a thlau palta a apa thin chu a alta phata chong chili chu asa chum ta moka chong chili chuan rul no te hi alo pai treu maya chutia apa ina han sa vele chuan an tleng ta sup maya chong chili pa chuan a that zela pakhat chu do thleng hnuaya atleng lut man hlawa in hnuaya atla thla a se phum kwa atleng lut ta daya an that ve man ta lo ani churul no chu alo lian deuh dewa ra a ching ta a an khuwa chuan an ning ta hle maya tha an tum thin na a an that thei reng lova nakina chuan alo lian ta ema ar changpo ni lovin naupang thimhlima ponto ho fal deuh te hi a ei ta zela an mangang em tamaya Peter te pakhat hian churul omna kuat chu alo hria a an han zota in tha huna asa tha min pek ve don lo chuan ka soi du lo ati tlata pe kan tiam hnu chuan a hril ta a rul kokova chuan thang an kama nakina chuan rul chu an ok ta a angonga an hlinga a khua in rul chu a kwa tang chuan hnu chua an han tuma sei tak an hnu chua hnu po chuan min pot ma ula kame in run ral ala khoye ala ti fau maya nakina chuan an pot ning chuan an tan chuma asa chu a khua in anin sema ma se Peter te kha chu alu chau an peta a Peter te chuan tuk thuan me atan ti in zan khua in amung ta a chu mi zan kher chuan an khua chuan mi khualan tam hle a Peter te po chuan pakhat chu a thleng ve a arulu chum chu amin to emo ti in atul thir chuan a han vita rul chuan kamit reu I vitange alo ti a rei ngiela chum le hnu po chuan a chum hlum zo tangang lova eimi ani chai lo hi ti in a pai ta daya zana ar khuang zong chuan ti ik khwal chuak ro se an ti ta thlua maya Peter te chuan ami khwal chu a hotir ta thuaya chu vele khuwa chu amin ta dura rul sa ei tu te in zong chu amin cheveka Peter te in chau amin lova rul lu a pai kha puya alo trova pakhat chawara a ara chu alian hle maya Peter te in tiat lai ani a chura hian khi khian mu engzat nge neya in rin ti in azot loma tu man rin ngai na po an shelova mi te chuan ani engzat nge omai rin ti in an han zot ve a chura chuan mu pakhat chawanei atirova anan phelnak chuan chu pui lian pui chuan mu pakhat chau hi alo nei tak taka makan ti hle mayani chu tun thlenga chura pui mushiat an ti tak zel hi ani e an tia lom